Sinin channa chuan hmeichhe pakhat chu rawn langin ani hi jiang fanu nei chhun jiang i ran ani a khumah chuan mu in reitak chutia awm to wang chuan a chau to hle tuipawh chu a ban tha thei meu to lo engtin nge hetiang din hmunah hian ka din thei ti in a in ngai to a kumthum liam ta a athil ton dan te chu rawn langin mipa pakhat shen group president shenting chuan atlutur chu alo vuana chutia anunna achana chang chuan iran hian a hmangai ngal lo ni adu nei tat tummi ani wang chuan ting chuan chu shairu yin amut puya min nei lo ani chuan min pong swal angin ka soyanga I hming thatna zong hi I hlo vek ani mai ti in a vau zui ting chuan thinrim tak chuan jang iran meichirap thak takini hi alo ti a iran la chuan ke jang iran hian ka du chu ka nei ngei thin a ti ve ta thung ting chuan chu thinrim hle ma se engma ti the nei lo wang chuan anin nei tangi a anin nei ni ala chuan iran chuan a pasal nu thingpui a pek tur chu la ti buak zuin in thiam lo na po chu a nei chuang lawa ting chuan chu thinrim hle ma se in hum ru ngot mai lo chu ti the nei si lo ting chuan a kal khum ta thawa tun hun ron lang le in iran chu thia khu chhuakin a din hmun chu a thalo tak zet a hnuk cha ma chuan shengting chuan kapyang nun le ani nga chuan ka hnai to hau lawang che ti in ngai to a sin chu in thak le in maktak mai chuan iran chu ani nei ni hun ser an man zo hlima chuan a har chhuak ta thuta mak chu a tilutuk hoi kwalin abula chuan a assistant jaw chuan a thingpui in turkeng chungin makti tak chuan alo en iran chuan jaw ti in aw jaw la chuan miss jiang I tha em hei I in tur chu a ti a iran chuan oi ti ceremony kha azo cha take tinge thil lian tham ka ti nuwa chat khir min le ti ra tia ngai to in poi chu a ti lutuk iran chuan tui kha ti in jaw chuan kha ina nuam tok che anga alo ti a pona omtela chuan mi hausa fanu ve si ami zia makle mai ama nei tura du wanga engtin nge ami pa zok anor lui thei te chu an lo ti a jaw chuan miss jang thuni lo mai ni chu an soi o kawa haw ngal do nem ni a ti a iran chuan angai lo an soi kha adik vekalom alo ti dai si jaw chuan makti mel tak chuan ena iran chuan khang thingpui te kha old madama ka leibak to box si a engtin nge ka ti ta kang ti in a thu deuh nok jaw chuan miss jiang I tha em alo ti wata ona Mr. Shinan ti thom chu sha in iran chuan shenting chuan ani chu engtin nge ka ti ang ti in a che boy ta ngala shenting chuan chu thinrim ta ka ron lutin jang iran he thil hi ti I du tak takamo ti in ron zot iran chuan anun masa a thil thendan chungai to le tin chutyang che ating chuan in a zo lai chuan ke jang iran hian ka du chu ka nei ngei thin ti in lo changa ting chuan nang hi ka hmeichhe hmu to a zak theilo ber ilani nge yang kanu meu po I za zo lawanya ti in a thin chu arim tak zeta ma se iran la chuan aril ru chu tha ka tum si lawa ting chuan ole ani chuan Mrs. Shen chu ni ta pau che ma se ka pom thei che chu be se ngai su ang che ti in thinrim tak chuan a chhuak le a tun hun zok chu ron lang le in ting chuan iran ban chu a mir sak nga tinge lei nei talawami ahma zong kha chuan I tak samoina ka chu sak thu chele kanor lui thu che kha isoina sa si a ti in a phi thak sak popa iran chuan aban rek chuna ti in adom vong engtin ma chuan a chang lawe meiche pakhat ron lutin ani hi su chung ko fanu su kian ni in shen chung ko thian thata kan ni a su kian chuan nem tak mai chuan unaw pating chuan mi khwal ten an ngak ring che ania lo chhuak vadro chu aron ti a ting chuan po chu akal chhuak ve le ngale iran chuan kanun masa a khan ani hian min ho hle kha ani a ti in alo ngai to a su kian la chuan ngei ta noi chung chuan a chwa san ve le miss jiang po na mi khwalte iwa byak ve an nga yania jaw chuan alo ti a
Iran chuan hemi huna khan karui tak em wangin boina siamin shen chung kwa kha kati zakhle ani a shen ting chuan nin po kanin ho she pha bok ti in jau hne na chuan kapuma nuam lo lutuka mi khwal te hne na khan ngaidam min vadil sakla va soifia mairo ngaidam dil nan keile Mr. Shen mingin gift ipevek bok don nya ati a jau chuan Miss Jiang I chame umu ti in a che dan mak ati em wang chuan a zot le Iran chuan ka chalutuk khonga yin tang chuan vati phot mairo ti in jau po chu akal ta nga la dar thlanga chuan in eni notation chuan vin deuh hlak chuan wenzin chu lungai su ani khan ati nom na to lo nan se in kyanga reilo te chu ka le ke chu ka kham tia tho atum lai chuan Iran churon lutin chibai chu arun buk ta sap sapa notation chuan chibai min buk turin arun tho tak tak mo awa polai ta ve ti in lo ngai to a ilem chan kha du tok ro chu alo ti le ngal hluk Iran la chuan nem tak chuan nute eng thil nge mui soi chu le kawan shu thiam lo ve alo ti ting chuan Jiang Iran ka chung te chunga moi lo taka I che le ni chuan ka chwa to hau lawang che ti in lo ngai to a wenzin chuan o eng po chu ni se lo chu ve phot ro alo ti notation la chuan isoi omja ka shelowe a imi jan soinen khan ain anglo lutuk mi ho safanu dwa swal om ngai na shelo kha inilom ni alo ti Iran chuan ni kani china lom mase tu na chuan maule nupui kani to a ka inzirve te po angaya lom no ti in wenzin lam chu a hoya ti ceremony kha nei chatle ka du anya itan liao ati wenzin le notation chu maktil tuk chuan anin ena anuwa chuan sitting room a chuan omta chapin Iran chuan thingpui chu kengin ceremony chu achan le a ting chuan Jiang Iran eng thil nge muti itum chu le ti in Iran chuan chan po chu alo chang lawa chingchi in nu kha in ro le ati wenzin chuan in she mel chuan a omdewa Iran chuan lungai su thin lam har sat na inei ti ka shalom kan chung kwa in abik taka kan siamanya lungta na tha anya ati wenzin po chuan a ina notation la chuan Jiang Iran hetiang I ti wang hian kan ngai dam pha don che emo ilo ti yange o alo ti Iran chu thawin ka shalom chu tiang ani chuan ti dan kong khat chaw om to in chen ani chu ati wenzin le notation chuan in chen a makan ti em wang chuan an lo dinga Iran chuan o kati tak ati ting chuan eng thil nge moi ti kwal hi le Jiang Iran alo ti a notation la chuan ting chuan ma a nangma zok iron in bar luta tuna in cheni du le si amo ati Iran chuan o in tan za na mai thlen tu ka ni ti ka in sha a chowang chuan in chen le ngal mai chu a chaberani alo ti ting chuan ika chang thu dik tak a chhuak ngai lo alo ti a Iran chuan I oilo chu I thu ma se ka ti tak alo ti a notation chuan nimin loka inin neya media zongzong in an shebok tuna inin chen le ngal chuan engtin yan soi le ta kang cheu alo ti engte angin nge kan ting chuan hi an nga yang ati Iran chuan ani chuan kumkhat nuwa kanin chenanga media hne na chuan ka thiam lo ve kani thu ka soima yang Mrs. Shen kani chhungi ro in ka ti tur thatakin ka ti thunganga ting chuan in nupui dang nei le adoni po in akong engma ka dal lawang ati a mak chu an ti hlom tak zet kian kharon lang hlolin in na tlang nel tak chuan nute te chu aron ti vela wenzin po chuan nui sang chuan ilo kala ni mo alo ti ting chuan bula chuan chunga lin han biak vel chu atuba ting chuan la chuan alo hlat ngal mak ken chuan wenzin bula chuan nute zan in chu hetaria ve ka du a ati notation chu vakal na yin kian chu tiang idil kherangai leinem nang le ting chuan te chu te achanga in kominya childhood sweetheart po in ni hiala ni lom ni ti in Iran chu awa endeu khera engte re nge le mi chan thei enang myang atiril ru chu tiang bok chuan ting chuan po chuan lo ngai to ve a Iran la chuan nu ani ke chu ka ruma ka lo va phei phot nge ati dai notation chuan
Mrs. Shen duty iti tur thu isoi ni lom ni kian omdan tur te le ama te hi lo ngai sak ta che ati a iran chuan Miss u chu mi hrang ani lo boka ting chuan room bul che a kha ni om don ya chuan mamoi nei chuan mi shil mai la in hnai deuh hleka om te po in du ang chu ati takhera ting chuan chu ron dingin nang nu mai chu ati iran chuan nu nakina ithingpui torbi ka siam kha alatama jawu karonda tir donya ti in a room lam chu apan san ta hlome wenzin chuan ani hi in thla ka tum tak tak ani lo mo chu ati a notation la chuan teulo mai lema chang bak ani lawang nithum ayare adai chuan amak ngutang ati thunge iran chu a room a chuan thu in dar thlang ma a chuan in ena voina chuan engma ka ti swalo phota a thei anga shen chuang kwa hi ka hlatanga ya ni shen ting chuan tun chuma kanuna chuan ka chen che anga ka kal san wangwangang che ati chutia a hadam ve to na kalai chuan ting chuan chu iranin wenzina pek nen chuan thinrim tak chuan ron lut iran chu lauthong takalo dingin shengtin chuan chu alo ti a ting chuan engthil nge kanu chunga soni ti in a thingpui feken chu chhuata chuan a pai chhuaya iran chu a rek iran chuan na chu ti in engthil ngei soi omzia alo ti ting chuan kha thingpui ipek ma zung kha chuan kanu din hun su control le thatakina oma tuna suan thi te a hnara tanga chhuwa ka sin engtur ngei pek ati twara iran chuan katiam ma che chu tiang inu chunga ka ti ani chuan sheom takin ka thingei turani ati ting chuan are na chu thla sukin in tiam eng angma la ka oi don chuang lo engtia tam nge do ti soi to shevek tu ka ni hi ati iran chuan ni ka thil ti swal chu ka sia ma se chu ti anga I chung te tina tur khopin engma ti ka nei lo ka soi to ang khan Mrs. Shen anga ka om chung chu chatakin ka omang ka ti kha alo ti kian chu ron lutin una pating chuan nutai din hmuna chalo te mayanya local vadro alo ti ting chuan chu man mo tak chuan a chuak le ngal iran chuan a ngong chu wanin a thu deuh hnoka jawu chuan Miss Jiang icha alo ti ngal iran chuan ka tha ma se engtin nge tiang hi thlen thei anu chunga engpo a thlenga ni chuan shenting chuan hian min chwa hau lawang akele nar chang thi a chhuwa kha atia ti in thil ngai to ti sha tak chuan a oma wenzin room lam chu ron lang ve thungin adin mun chu alo thalo tak zeta shen chung ko doctor san po chu lo om ve in adin mun that lo za chu alo soi notation la chu lau thong hle in engtin nge kan ti ang alo ti chola ting chuan damdo ina kalmoyang alo ti doctor san chuan chu tianga ti chi lo tunang din munna motor chuang chi ani lo alo ti tlat si a notation chuan ani chuan engtin nge kan ti ta kang alo ti doctor san chuan adam doi chu a nge yolom ma se dam doi wang tak le khovela mum ni chawa oma a ming chu jiju dam doi ani ti in a shil hlom notation chuan chung chu khoyange kan mu theyang alo ti a doctor san chuan asem chuak tu hi jiang chung kwa anya ani bakin an nei lo ati tamai an ompui asira lo omve chuan iranin alo ken lu ngei2 chu asoya notation chuan ting chuan chu iran chu vadil mai tur chuan ati wenzin la chu a thalo tel si ting chuan nu ti ya wanin jang iran hian ge ma khel nge yani hi kangena du a ma se kan nu na tluka thil hluwa omlo ti in ro chuan thantur dang om chuang lo min pui ve du mang alo ti a kian chuan nute ish thiam lo mi ama ro man na vekani hi a pe du ho lawang che u alo ti iran chu ron lutin damdoi po chu jawu chuan ron keng tu in nge ka pe du lawang ti thu lo soya ti in hei damdoi chu kanu hi pe va dro a ti kian la chu lo in rol ve sekin tur po alo ni theya engtin nge kan rin ngamang che ti in chhuata chuan alo pai sak iran chuan char ngalin mi su imola mi ole nang ne na in hmel na hun ka nei lo shenting chuan hei hi pe va dro ti in pek le chu atum ting chuan lo la dangin alo nem zui iran chu tlu in dokana chuan alua so a ala thi zui
lu hai chung chuan tho le ngalin sen ting chuan thi le dam thu ani hi min ring lo viaw ani chuan pakhat hi ka eyanga tura lo ni ani chuan inural hian ka thi ve nga langa ani mai ti in pakhat chu a hmoma dokana pakhat dang chu da in thinrim tak chuan a chhuak nutation chuan ting chuan ama ngei pon ei to a arin ngam to ang chu a lo ti Dr. San po chuan Mr. Shen thutluk na siam va dro ani lo chuan inu hian atlin don lawanya ati ting chuan eng thil tak nge mo chu thatak chuan arun har ta hlawa an hlim tlang ta hlom hle sin chu in thlakin iran chu anu le pa mutura lo in chein jawu chuan Miss Jiang vo in hi inu le pa in ko ni turania Mr. Shen isom don lo mi alo ti iran chuan asom don lo thu chuan lo chang ting chuan run langin aruma chuan le khabu lo chhiara mi pa pakhat run lutin ani hi ting chuan assistant lu fengani Mr. Shen tinge Miss Jiang so ati chu vo in kha anu le pa kan hmu tur ni kha ania miron som turin arun tir chi ami alo ti vel zung zunga kakal don lo ti lo soi ro ati lu feng chuan ninang ama in akala lom ati ting chuan makti hmel tak chuan ama in akal mo o ka hrethiam mi ama khan tumlo dewin katina pala chu anu le pa te hne na chuan zwal kawa tumani chu ka soi sa chin angin lu feng ti hian va ti ro thil pe kengla ka kal lo wangin thu pha va choila chuan jangi ran che dan zong song lo en thlave kang che ati a lu feng chuan ole ti in akal ngal Jiang chung ko in chu ron langin iran pa Mr. Jiang le anu Jiang mu te chu an ron langa Mr. Jiang chuan ran chu alo thleng chep to angem o ti in alo ngak hlel to lutuk iran chu ron thlengin Jiang mu chu a ron ko a anu le pa te chu an lo hlim lutuk Jiang mu chuan tinge thil dik lo omami ati a iran chuan omlowe ka ngai to em chewa ti in a changa Mr. Jiang chuan eng chunge modikang le ti luina wanga in nen nia alo ti a Jiang mu chuan iran chu thut pu hin chu tiang soi lo tur chuan ati Mr. Jiang chuan an ne lom shen chung kwa in she oman twar tir che ani chuan soi nge yang che ati a lu feng kha thil pek nen chuan ron thleng ve to in lut mai lo chuan anin biak na chu alo record iran chuan pa chu tiang omlo shenting chuan hi ka du'a chu wanga nei po ka ni reng alom ma se thil pakhat nakina kalo du lo ta thut ani chuan ka chen thei mai angem ati a Mr. Jiang chuan I mu em I fanui en kol dan hi chu ati a Jiang mu chuan kan fanu nei chhun ani hi ti in ati thei tur thu chuan lo chang Mr. Jiang chuan in pahni ho hi chu omzi omlo ani ati Jawu chuan Miss Jiang chu a fing hle mai a chen hun tura tan ra man na asiam kha thlapania ti in alo ngai to a Mr. Jiang chuan ran ilo ho khat boxia relo te chu heta omro o inu nen bazar ula I du in le don nia ati hi ran chuan pa chung lo chu tun chum chu ka du a medical book le damdoi ka du zo ka ati ta dai Mr. Jiang le Jiang mu chuan makti mel tak chuan an lo ena lu feng chu lut ta mai lo chuan akal le ta da ya ina chuan va thlengin a thil record chu ting chuan chu a hmu a ting chuan du lo thut a enga nge min nga ya he nu hian ti ina lom lo lutuk phone chu chhut mai tuma lu feng chuan president shen ka phone ti ina lo lovat heng lo engi an soi ati a lu feng chuan medical book le damdoi a dil boka damdoi ho chu old madam room a ada tir ngal boka ati ting chuan eng thil nge mo ti atum chu le ati a lu feng chuan old madam ngai to tak te po anima na ti in a chwa san tari ting chuan ka hrethiam me ama in thaka ka du a be se ni hi alati sham anua chuan lu feng churon lut le rin aron tir che ani mo alo ti le a lu feng chuan teulo madam khan eitur siam dan te lo sirin min hop tir china tui ka ti e ma karon ken ve che
madam hi a in thlak tak zet ania mi thar hlak angani to ati a ting chuan chu lo khisukin min hne atum wang ba ka ni lawang alo ti lu feng la chuan oi vak lo chuan ni e ani ang ti in a chwa san dai ting chuan a ngei hle a sup chu enin a hop chin chu tuya ti le hle si a in zo ngal ta vek i ran run langin tui in chu alo tum tui in na achia ta wang chuan a tui no po chu a ti kha lo pha a ting chuan chu a pum nam lo wanga tuilum in tura ron kal ve in i ran le tur nen chuan anin su a no chu a thlau teu kher mai a puma don wang chuan i ran chuan tia a chuan tuilum kha a du thina min holi ma in tia ngai to in kha he in mai ro a chia a tui in na so a ti ting chuan in la ka tum chu a ma a shai ri dan ngai to chhuakin la le lawin i ran chuan alo thla le to si a tlake ta chhuai i ran chuan en top ting chuan la chuan a ma ang khan min bum le palang tu nang huna heta te ilo oma enge ti tu ma shat lo a ti vela i ran chuan thin rim tak chuan a tui halwang chuani thu chu a soya a kal san ta dai ting chuan tui chu in tumin alo che ta ngei ti chu a sha a che tak tak ani hi ti in i ran kal phei hong chu a en zuya sin chu in thlakin i ran mu hil tui lai chu nutrition chuan kong kharon chum vakin mo om dan tur ani mi ron thawvar ro chu a ron ti twar ra a hong lui i ran chu alo in siam peile man vek si enge nute alo ti nutrition chuan wenzin din mun a thari lawa mawini angin health spa so ilo en kol ve zoi angai don ani ati a dora ka shwai don chenia hetiang lek po it theilo ni chuan shin chung ko mau ni tlak in lo ti in a chhuak le a jaw chuan miss jang tinge ani kha khatia a thuta ati iran chuan ka shebik lo ma se nute ite zong ka fina chelo e mai ati a anui sak ting chuan run langin chauka a chuan alo oma ken bok khan chung thil chu alo va shil le vek ting chuan oi lo kapa ta ni kha ani ang thiam thil po nei lo engtin ngi a en kol theyang ti in a kal ve ta nga la ken chungi takanuin una pa hian company a chuan alu tir hau lawang che ti in anui so ru le health spa lama chuan kalin nutrition chuan i ran chu shwain an manager hu chu wenzin nomri lo wanga i ranin chu lai en kol ri tur thu chu a shila manager hu chuan mase madam hi alar bang khan kalau she to nge ya hetiang chu ati theido na mi ati a nutrition chuan a theilo ni pon a inzir mai tur ani chu tiang ani lo chuan shen chung ko mau ni tlak ani lo ati le a iran chuan manager ru kum thum liam ta mi le tun nuwa in finance report min lo lak ta che ati manager ru la chuan isha thiam do na mi alo let ti zui iran chuan vala photla ti in manager ru chuan file tam tak chu aron la tamaya jawu chuan awa tam ve alo ti ting chuan poron thlengin manager ru chuan president shen heta te engei lo ti ve tak me ala ati ting chuan chang lo chuan chhuak ri tur chuan ati nutrition chu enin nute engthil ngei ti hi ti in a zota nutrition chuan tunari chuan inu nom box si lawa iran hian helai hi lo en ko ri se ka ti ni hi ati ting chuan ani ang hian thiamang mo ati a iran chuan shen ting chuan min en hniam ngal ri mo su o alo ti ting chuan nang mi house fanu inti hlim le bazar bak thiam lo khan engtin nge health spa hi en kol theite rengang ati a iran chuan ani chuan in choyang miang ati ting chuan eng in choina mo alo ti a iran chuan he health spa hi thakha chunga ma kan son tir theya sum kalak lu belani chuan thaleya kapa birthday ya iron kal ngei anga yang chu ati le ilokal nge yangai keima chawa ka kal le ani chuan kanu le pa te an lungai don mai ba ka mi in anui so don tlatani ti in angai to a ting chuan ole ti in anin choi tabok anua chuan iran chuan a thei ang anga file chu en ve in a sha thiam lo mel hle maya
Jau chuan Miss Jiang tiang hi ila tingai si lawa isha thiam ami alo ti iran la chuan ni chung chuan sha thiam nang alo ti mai si Jau chuan ani le tinge in choina khai nei puya ti in a zota iran chuan ka inzir thei thawa lom ti in ka un pui kan be nga lange ti in message ava thon ani chuan ti dan tur chu lo shilin him lutuk chuan oye unau nu hi mi finga ni hi engtin chu aron soye ting chuan ti chuan a hotlai pui za mo a ti a lu feng chuan o ti in lo chang ting chuan chu thawin ani chuan health spa a chuan kawaka lange a ti lu feng chuan lo fiamin inu pui iwa shwai dona ni mo chu a ti vela ting chuan la chuan boss kani angin kawe en fi anga ya lom ti in iran omna lama chuan akal health spa churon langin iran le manager u chu anlo inbia a ting chuan po churon thlengin anin biak na chu alo ngai thlave vek iran chuan chei chata ti danglam deuh hlek ka du a ati manager u chuan chei chat a ti danglam mo helai kan customer nei chin te chu sipai bang hlir an ni china ati a iran chuan ka shalom mase ka du dan chuan ches khel pa na le infiam pa na om thei se ka du a ati ting chuan la chuan kha mo nam chen na bak hi angai twa lo alo ti thot thota iran chuan ti chuan in buana bi ka son kan chung ko receipt bi kan telanga helai hnaiah hian school no pangle nula tlangwal tam takan om thina anni house stress ti re nan chuan chu dam doi chu in buanan kan hmanga ni chuan an local sup mai don ani chuan massage ti dan po kha thlau deuh hlek ka du a chan chu tuna in kalpui hi chu a relaxing lo ma a massage ti so in bra tura ngak ten chest te lo khelin anin lo pha bokanga tiang chuan ania kan chhungkwa pon kan kalpui chin sumdo na shanga po kan customer ten wam ti dan kan ngai poi mo bera ni khata customer sang ni chuang kan nei zia alom ati a manager u chuan an thakata an customer nei za tur chu alo chhut mol iran chuan ti chuan kan sumlak lu po I chu thiam mayem ati a manager u chuan mase indam doi bik man chu apoi do na mi ti ina zot iran chuan kan chhungkwa hian sumdo na tam tak kan neya hemi lek hi chunga tan ma an ti don lo le suma kan bai vak lawa ati manager u la chuan fing chu ti hle in a fak chiama anua chuan an hotur chu a thaliam anunga chuan te theyang chu tinge chu te ati kher ti ka lo ngai to a ati ting chuan ngoi mak tur ti in lung oi lo lutuk chuan akal tadai manager u chuan makti mel tak chuan enjui ringota iran te chu in thleng cha in nutrition chuan thinrim tak chuan nai tho tak wang mai khan I du huna iron hotlai arem ti na ani lawanya na po I thok tak don na mi padang house tak ne nuamin chen vela nyang chu nge om tak chuan alo ti a jawu chu alo tong chep iran chuan dangin ka thiam lawani nu te na ka thotlai don chuan soitur kanya mase ting chuan po a om ve renga lom ati a om ve ni ti kha alo she renga lo ni ting chuan la chu bi ru chung chuan alo ip zuka iran chuan mi mole momin ti ina ngai twa nutrition chuan ani le ka haudan che hi I thin rim ya lo mo ti in makti tak chuan a zota iran chuan thin rim nang I soi dik bekalom mase thin rim le ril runa anga om tura min du chuan chu po chu ka ti thei thawanya ti in adot lia chuan I du ang takin kalo dong song to don nia ti in a room lam chu apan sana nutrition chuan makti tuk chuan nang nu mai chu a ti top ting chuan la chuan engthil tak nge mo ti I tum chu le ti in lo ngai twa bok atuk lama chuan ting chuan chu office kalin ana thok te pani chuan poisa lama har satna anto na sajia chu anlo soi mola mi pa pakhat zok chuan ipa boral nuwa nangin adin hmuni chelta hi ipute shen gwang jaw kha alom lo em a min la bei char ni hi ati ting chuan min pai thlak ringot ani mo an la tum ti in a thin chu a rim hle Hmeichhia zok po chuan poisa an nei ri to lo wanga health spa a thok te po lu an pek thei to don lo thu chu alo soi ve li a
ting chuan iran in poisa a boina an nei lo thu a soi kha ngai tua chuakin hei wang hi ani mo nute in enkol tir lo tum a shat nya lowa jang chung ko poisa a in bui tir alo tum ani hi ti in ngai tua ana thokte la chuan lon puk le don po ni ila kwaran tor that tak angai anti box si president te dan ngai tua vat ro an lo ti chula ting chuan o kalo ngai tua vat don nya ati bank lama kalawa tumla chuan tunge kwaran tora chuan ka manang mi khosa thei tak an ni angai box si ti in kar chhunga chuan alo in ngai tua neu newa lu feng le iran te chu ron lang ve thutin abi ru zuk zuk iran chuan jawu te chu na thok ho lo pe ngai phot tur chuan ati a lu feng po chu chuta a hrai wanga lom thu soinan chuan poisa chu an pe a lu feng la chu alom na samaye iran te achunga an lu nu chuan ting chuan chu ron chhuakin lu feng in a muthut chu a phuzok engi hetai ti ting chuan alo ti lu feng chuan madam lo elzui turin min ti kha driver man si lawa ka in volunteer ti in alo chang ting chuan zak thei lo lutuk ti in a ko ka lu feng la chuan en top nutrition le manager hu te chu ron langin storeroom a chuan an poisa har sat na chu an lo soi du na ting chuan po chu lo om ve in a ruk chuan lo ngai thave reng kwaran tor an mu vat lo chuan an bai tur zia chu an soya iran ron lu thutin an phuna salutuk nutrition chuan jang iran helai mun ke en kol tir chewang khan idu ang angin iran in ro thei ti na ani lawanya alo ti ngal pong ponga iran chuan chutiang lamani hleinem dor kan chei thazo to a na thok te hlo pe ka ngai ti soipui turin manager u ka ron zong mai lom ati nutrition chuan en kol tur na lom ka ti che ilo chei thave lamo ati le jawu chuan nang hi ma aswan thei na be turini tia tuna tyang hian itile si amo ati nutrition chuan lo chu I poisa lo peri mai ro nakina kan ro le mayang che ati a iran chuan boina in tok ti chu alo dik tak tak ani mo ati nutrition chuan a rei lawang ting chuan in kwaran tor thatta ka mu huna a thale vek mayang ati a iran chuan ani chuan keima kalo changang chu ati nutrition chuan engmo chat chwa vak su heti angai ti wang hian ting chuan in adu phadon chuang lo che nangma alaka in barluta atile pyap pyap ting chuan la chuan nutei chu le ti in lo nuya iran chuan kashalom chutiang po ka be sei lo bok alo ti nutrition chuan a oki chu thak ta dewin makti mel tak chuan ani chuan ngei2 ati iran chuan apma ka thil ti wang khan a ming thatna ka ti chhiat saka ka chunga a thlen ve ta ka chuan ka hre thiam ve to alom ati ting chuan a in thiam lo ve ngei to ani mo ti in lo ngai to le a kalmai chu atuma let le in nute ma se ting chuan chu kwaran tur ka ni tur thu hi shil kher su o ati a ting chuan ron chwa tum po chu a let le rang lutuk chuan khonga in kha thil in shai rui vel kha chu soi chhuak to lo sham ro o ati le nutrition po chuan ole ti in iran po chu a chhuak ta nga la sin chu in thlakin ting chuan chu a office a hna lo thok le mol to lu feng chu ron lutin engemoni chu a ron khaya ting chuan kha eng thil nge alo ti lu feng chuan a ma khan una nu thil siam kha tui ti sia ar su pani hi ati ting chuan nang hi I man tlak thlot lo tyang hian hantile te South Africa a ka thonang che ati lu feng la chu anui mai ken chu ron lutin na thokin an phal lo chung chu a ron lut luya una pating chuan kanin ka ngai to chuan appointment siam khera ka lo lu te hi angai mi te chu a ron ti vel ting chuan in kar a mi su kanin zom na chu chance tla chawani a lo ti si una pating chuan tinge te uma jangi ranin athik wanga mi te chu ati a ting chuan e lo mel tak chuan thik a alo ti ken chuan mi pai ni na ang takin izil tura lom ma se keiman ka ti sakang che
zirtir na kan pe hlaka nge tia chhuah chu atum ting chuan mi su lo let le te eng angpon jangi ran hi lo khusa in swalma se kanupui ani na abaulo nang chu pon lam mi inia ilo in ro na tur pakhat ma omlo ati kyan chuan una pating chuan lungoi lo tak chuan ati a ikal thei to ang ti in lu feng chu chhuatir tur chuan alo ti muk thung lu feng chuan in khashung deuh chuan chhuak tur chuan ati a kyan chu ti taw ngong chung chuan a chhuak lu feng chuan kyan run ken chu enin arsa sup tho alo ni engtin nge ti in ting chuan keng chhuak vek tur chuan ati a ani kha ilo lu tir le ni chuan South Africa chuan ka thon tak to ang che a ti zui bok lu feng chuan chhuapa chuan ole chu atiliam mai maya pona an chhuak chu nutrition khalo omin soidu anei ti chu a sha tak zet ting chuan nute enge a ati nutrition chuan soilo turani ti chu ka sha a ma se engma ka zep thailo ti shat kha ti in iran kwaran tor ani tur thu chu a shila ting chuan la chuan ka sha lom alo ti mai si nutrition chuan makti mel tak chuan engtin nge shat chu alo ti khamini khan kalo she thoi pala ati a nutrition chuan ani le jangi ranin a sha roi thu chi kha thu dikani em ati vele ting chuan nang le zel pon ni oi lo mo ati a nutrition chuan ke chau lo po oi lo tu an tam mai amak em alom a mel tha in a hausa a chutia ti chan tur a om do niam ni ati ting chuan ka shibik nang ati tlat sia lom ati a nutrition chuan heti khop hian kan ta na changkaya pom ve to mai la ati ting chuan la chuan ka du chi ani lo ti in a chhuak taw ta dai nutrition chuan he naw mai hi chu ati deuh bui ya health spa lama chuan vakalin room an lut tur chu na thok pahnih te chu iran ma chuan an lo thin thi a ting chuan lu mai atum chu nutrition chuan en phot tur chuan ati iran chuan na thok te pahnih chu kai thawin ka ban don hleinem che u in sha thiam lo zo ka ni kha ahma a in massage dan kha chu customer te tan an na le lutuka hadam a in an na ta zok china chu dor kan ti danglam rualin massage dan thar kan keng tel mai don zo kalom ati a pakhat chuan ani chuan keini pon chu kan zirve don ti namo ati iran chuan ban theina cheu po ka nei re hleinim in zirve vek angai ti in customer tam tak kan nei pha dona ati a thok te chu an hlim le hle nutrition chuan khamo irin ango chu ani lawanya alo ti ting chuan a thil di ka sha thu kha soisu angche ati veonia ati Mrs. Chang chuan I bai wanga ni thuran ran hne na chang kan lo she to a chung kwa a chuan ngaidam indi la ngai hleinem ti in Mr. Yang chu awa ngok zeu Mr. Yang po chuan ni chung kwa lom kan ni to alo ti a iran chuan nia ahma kha chuan a bai wanga nia ti in alo soi chun zum ve a Mr. Yang chuan in chung lama lut phot ti ang u ti in an lut hun te an man zo chuan in thale tur chuan pona an dinga ting chuan an tlo le thwai tur thu so in iran chu ka kong khar te chu a hon sak le a iran la chuan anu le pa te chu alangai ti sha tak chuan angui rulutuk Mr. Zhang le Mrs. Zhang te chuan ting chuan in iran ati dan vela chuan an lom ti chu shat le in an khideu varvara shen chung ko in chu thleng le to in iran chu ting chuan nangma rubau tu te kha ka bai pui do na lovalut masaro ati iran chuan kalome chuan vo in wang khan kalom lutuk bok kapa khan ithil pe kha adu em boka ati ting chuan keipo kanu min ngai to pui ve thawa ahma a damdoi vel wangi ro kha chuan min ngai dam don ya ati iran chuan vo ina iche dana wang khan kalom lutuk mase lungai su ti reng chu angai lawang chu mai baka kum khat nuwa kanin chen don thau boka I ti zen angai don chuang lawanya ti in lu san dai ting chuan engma po chu a soi chun zum man lawa lu feng chu thil ka zo tang che
jiang iran hian in then hi a soi ngun boka ati tak tak ringem chu ati lu feng chuan thu dik ki shedu mo ring te reng mai ti in lo changa ting chuan tiang le tur te chuan tinge min nei kha adu em si min sha rui te kha enge chulna ati lu feng chuan boss shen thil ka zo tang che africa min thon hwa min ati madam hian a shai rui tak tak chemo nangma i rui wangin in control zo lo ani lo mo ati ting chuan chu a thin rim le hle a nang po hian min oi lo mo ati hlur mai lu feng chuan amak emalom ati le a ting chuan kal phot ro chu ati taringot anua chuan company annotation le ting chuan te chu ron langin notation fapa lingjing je po chu alo graduate ve che a notation chuan I ubula hian tikha chuan company lama ipui ve thei to ang chu ati lingjang je la chuan chutiang ka du hleinem ramdanga zir chun som kala du alom ati a notation la chuan a phal lo bur an hnunga chuan hi ran le jawu te chu ron kal ve in jawu chuan a signal zewa lingjing je le I ran anin hmuchia chu nang hi anin ti notation chuan inin shesa mi alo ti nga la lingjing je chuan shesa lawi jang chung ko fan nei chhun an soi chu ama hi animo ati notation chuan oni ting chuan nupui ani hi ti in I ran chu hei ka fapa lingjing je ani hi ti in ai hmel sha tira ting chuan I ran chu rin hmel taka enin ini sha sa lo chuan tingi khatia makiron ti vaksi ati I ran chuan englo nangma ang deuh ka zani neyang ti kha ka sha a ma se he ti ma inin an kalo ring lova ati lingjing je po chu alo bu ngau notation chuan ni una te chu in an na chen po an nei ve lom ting chuan in apa anga jingje in apute ya alo ti thil kan ei do na ron ei ve ta che ti in som I ran chuan ei to thu changin angai lawang chu ati a notation chuan ani chuan kalang u ti in I ran chuan an kal hnu po chuan jingje chu amel zui dewa ting chuan a ring hlel zual hle a hnuwa a chan pa chengyu kha bara wa mu in I ran le jingje chui tur chuan ati tamaya chengyu la chuan mak chu alo tilutuk I ran chu ron langin thil ngai to anei ti chu a hriat hle maya jawu thingpui ron pek tum chu ati buak pha jawu chuan asa ti in a shuhul ngal thwaya I ran chuan ka tha ti in jingje kha akut le lam kha a thalo sia ati sapa jawu chuan miss jang soi ne ami chu alo ti I ran chuan nei lowe tuna chuan ikal thei ri ang ti in jawu chu a chwa tira kanun masa kha chuan jingje kuding lam kha thalawin asiam tha theina damdoi lam kha azir wakani a kong engkima kapa kong dal vekin kan chung kwa kan tlak chhiat pha a kapa twar zo lawin heart attack kha aneya athia ni a tuna hian tinge akut kha a that vek si a tinwa nuwa ting chuan te churon lang le in chengyu chuan adu chu alo sha sak vek to a bara chuan ranglu tok chuan ron tlan lu ta soiwa tur chuan ati chengyu chuan chupho ro tui in la alo ti a zona ka nei masa a jangi ran hi idu ami ti in a zot ting chuan min nei dan kha isha ka du iringa mo alo ti chengyu chuan ni don tak ma se a mel cha chu ati kwal ting chuan alo en room le tuk chengyu chuan ka zona che chu chang phot ro ati le a ting chuan a hun ton te le an mudun le thil thleng te chu angai to chhuwa ka thil enge muni tak chu kanin kara hian a omalom a ma angkha chuan ka hoto law ma se ka du thei chuang law chu ati deuh tlata chengyu chu soiwa tur chuan ati chengyu chuan jingje nen chuan an voi khat in hmu na chu ani law Hong Konga I ran a zin chum khan mi patam takin ti buayin jingje hian lo chana ni ati anu pon anin holo chho hle bok chu nang nen inin ton ma dai kha ani boka ati ting chuan
in chen du le thu a soi lai te chu ngai to chuak le in chengyu chuan ami do hi nangma ini lawa angjok ma atile a ting chuan ani chuan anuwa mindu nu khan ama amoti in kan mi sia ain anglo na sa si a chuwang chuan mi shai ruita ani ti chuan jingje kanilo ti a shat nu changa ami sia athak vele thunga ati chengyu chuan ivan han she thei tak mase nang nei che chu thil nom tak chu ani lawang ati ting chuan thin rim deuh chuan inga alo ti hlura chengyu chuan adara wanin chanpa lungai ma te che Hmeichhia chu ni la ka thlang jok nge yang che I chak mel dai jok alo ti a ting chuan thin rim box si chu a chhuak dai in lama va thlen la chuan I ran chuan jingje chan chin chu nu te shen lo zota ting chuan jang I ran ma ila le ta ni mo a ti ringot I ran chuan jingje chuan shen group a tho atum le tum lo chu a zota notation chuan ka du dan chu anya mase ama hian na du lawa ramdanga le khazir zomani adu chu ati iren chuan ama khan shen group a thowang khan akut kha atina kha anya ramdanga azir chun zom chuan athling lo nge yang ti angai to in mase nute jingje te chu afing ema ma chhop chata ka nei ani nge yang chu ati notation la chuan chutia afapa fak chu nuamalo ti hle in nia afing tak takani to parte po alo ni hial to a te chu ati chawa ting chuan in sum thei to thlot lo chu vakalin engwanga zona tam tak zot nge ani chu awa zota iran chuan anti ti mai thu chuan alo chang ting chuan ke po to parte chu kan ve to thawalom ati a athik ru to tak zet notation chuan ni e to parani chumphe chuan jingje a in a score sang zok le ngal ati a iran chuan o ani chuan na tho tur kala nei sia ka kal phota nge ti in a kal ta da ya ting chuan min pe hel vel ani mo ti in alom lo lutuk anuwa chuan iran chuan u chu bia in jingje ramdanga azir theina na puitur chuan na nge na ting chuan ron kalin anin biak na chu alo ngai thlave le vek a u chuan shenting chuan I nei luya kan secret medicine siam dan ishil to boka khang chu thushan ni ro se tuna akazen le zel pui idu amo aron ti iran chuan chutiang lamani lo ama a Hong Kong kanom lai khan min puya keima wangin soi sak te kha atoka ka in thiam thei thlot lawalom ati a u chuan ole chutiang ani chuan ka ti sakang che ti in lo chang iran chu a hlim hle a ting chuan la chu thin rim zwal to hle in chen po kan la in chen lawa jingje ringota boy pui chu le ti in alung oi lo lutuk lu feng bok chu thil thlen dan zong chu a shil ve le a lu feng chuan tunge adu apoi mo hleinem tuna te chuan inupui thawalo mani alo ti ting chuan mase keima mindu hleinem alo ti a lu feng chuan o ni le ruider la chuan ati chu angoi le ting chuan enge alo ti I ruideranga aruma kalin in mudun le mai do na lom alo ti ting chuan ateulo atira min nei don pon khatyang thau kha anya ati baklura lu feng chuan I ming thatna a chhevek to thawa humchal tum le chu omzia omchuang hleinem alo ti anuwa chuan ting chuan chu in ngai to in adik thau mai chu ati a iran ruma chuan valutin ruini om tak chuan a om kwal iran la in bo zo limin tawel chu alo venga ingi lo ti don ati ting chuan ti le thei thlot lawin damdoi chungchang inzian na le khabu chu adil ta ringota iran po chuan heng ka pek ho che hi itan chiaran nuam de wang chu ati ting chuan la chuan jingje anga ka sha thiam lo a ring ve lamuni ti angai to in angai koi kwal vel to hle a chhuak le ngal a omdan chu hiran chuan mak chu ati lutuk ting chuan jingje chu aruma kawin iran nen anin tondan na shat vek to thu chu asoya jingje chuan nya ingai swal ka hlowangin ka soidu lawani kha ahun lai te khan mindu ang te khan thu athang na salituka chu ati ting chuan adik moi thayanya ati a jingje chu ding hloin chu tianga omlo ka u ati
ting chuan thu ro a ti a thu le na Iran che dan zong le anin anwanga a nei thu te ama ani le lo ti a sha jwa la chen le nga la du thu te chu soin ramtanga a zir theina na a u hial byak sak thu te chu a shil ta veka nakin loka ramtanga i zir thei thu I donga nga ka thu soi dik zia I shema yang ati jingje chu angoi reng sin chu in thlakin atuk lama chuan Iran le jawu te chuan na chu an lo thok le mol to a message dongin a u chuan a chin fel sak to thu chu a ron shile Iran chuan ole jingje chu ramdanga azir thei do ne ti in a hlim hle a jawu chuan miss jiang ma se ti ngei lo hlim em a jingje hi I du ani lo mo ati Iran chuan penjewin engthil nge moi soi le tuna heti anga ka pui chan te chu ama kha min pui wanga nia ati jawu chuan ma se Mr. Shenpon apui thau che a inun na achan him sak bok che a ila ho em thau sia ati Iran chuan ni min chan him sak nge yalom ma se kanun ma sa akhan ama wang hian ka thitla ta ni jingje wangin kapa athi boka tyang zong hi kapum pel theina na ti ka ni ti ina ngai twa jawu la chuan inin me ro pui sia ti in lo la soi chun zo me Iran chuan du tok ro ti in anti tur chu anti chun zo ma in lama chuan ho in notation chu jingje mundanga a omdon wang chuan alo trapna samaya adu amo ati wang chuan nuam lo chu ati lu tuka Iran la lo nui sangin a poisa man tur pek te chu atum jingje chuan unaw nu angai lo ti in lo la du lawa Iran chuan notation chu pek le sha matum ani po chuan lo narin jingje chuan anu chu kai thutin nakto ka kal to don sia minin siam pui angai ti in card chu do kana ada a man mo le tuk chuan akal chwa pui dai Iran po chuan mak chu ati dewa ting chuan la chuan tinge ngai to viau chuan I zui ve mai lo chu alo la ti zui Iran chuan I mol mai a ti in a thau ta da ya zana chuan Iran chu a beng be te phelin mutur chuan alo in ba saya jingje chuan message on thonin a u nu pui ani na anga om tur le a u chu hlut sham tur chuan a ron ti a Iran chuan ingi omzia ani hi ka du tak mo a in ti amoni ati anuwa chuan Iran chuan ting chuan chu lo ngakin in belokanga chu ati ting chuan enge alo ti a Iran chuan relo te chung kanu te bula ka om theyangem damdoi lama ka pa zo du ka neya ati ting chuan jingje om talawa mo po min mu pe to lawa ni mo ati ril ru a o ka ro chuan lam siam kherangai hlinem kanin chen ma zong po inu chuan wa om ro ati tel khera Iran chuan phulu tok chuan ole ti in a kal ta ngal dai ting chuan makti box si lung oi lo chung chuan en top ringota sin chu in thlakin wenzin chuan in lenga lo neya yang chung ko nu ber Mrs. yang le afanu yang siki te ni in Iran le ting chuan anin chen ti kan lo sha a chu wang chuan kan lo lenga ni te chu an lo ti vel wenzin chuan chu tyang engma om lo thu le pon lam mi in chu tia an lo ngai ngot chu makati thu chuan lo changa Mrs. yan chuan hei siki hi apas zo ve che a na ala nei lo bok nen in pui na kan ron dil pa ani hi chu mai ba ka ke ni te chu jangi ran hi ron lang lo se chu chung kwa ni thei moi tur kha kan nya tu na a thei tak si lawa chuan unaw ang talin chu ati wenzin chuan ting chuan kalo shil don nya ati Mrs. yang chuan chu tiang kan ngak thei lawang kan rak mayang chu ati tatlata wenzin chuan a she me lutuk jang chung ko in lam chu ron langin Iran chu jang mu dara mu in alo pang changkwa lutuka lu feng ron lu thutin shen chung ko in a thil thleng chu man mo tak chuan ron soya Iran la chuan ka boy na turani hleinem alo ti jang mu chuan chutin engtin ngei soi thei idin mun lwa lan che an tumani chu man mo takin vakal ngal ro ati a Iran la chuan kanun masa a min thatu mai chu ati zeu jang mu chuan engmo alo ti a Iran chuan o ani le ka ho ang ti in lu feng chu azui ho a
shen chung ko in lam ron langin ting chuan wine chu alo in mai a siki chu korpan tak salang tam tak chu ha in aron thu ve khoi tum chuan ting chuan chu alo om son rang hle a I ran te po ron thleng che in ting chuan tinge alo let le tiangai to in kalu haile tok ti in atlu der siki la chuan tungei ni a alo la ti zok zui I ran chuan ani na chu soin a thu chata sau siki chuan nangma hi mo Mrs. Chen ti in nem lu tok chuan alo bia I ran chuan o ni ma se I thil du chu ka sha anya Miss Yang ka puyang che ati ta da ya ting chuan churon meng dere in eng thil nge mo soi chu le ti in angai twa siki chuan ani mo unau nu min pui don mo ti in alo hlim lu tuk I ran chuan te reng mai ti in ting chuan ruma omna te chu a shil ta veka ting chuan chu ti der pe to lawin aron thau thut nang mai hi ati I ran chuan ilu chu a hai to na nge ti in alo zot ting chuan chu ti tawin akal ta dai siki in zui ve tum ringot chu I ran chuan churo ati a thu ve le mai bok ting chuan a nei theinan chuan a pui tur thu chu a soya ting chuan nei I du chuan a du zong te I shat photanga ya lom ati lu feng la chuan ni I taksa kha chuan khoya ma a thlen lawang che khatia anga thlem chi ani ve lo sarak lo chawa yom chung pon a en pe lo che kha ati siki chuan nang hi ati I ran chuan kan soyange ti in siki chu a thu cha phone a te chuan a chin chha thlapa I ran chuan boxing ngai na thu te in ti fai te chi sang chu a phwa ta cheu siki la chuan man lo hle in lom thu chu ala shil zui I ran chu noi chung chuan a room lam chu a pan lu feng chuan engi omzia chu ti in ka sha thiam che ti in noi ta vurvura ting chuan la chu wine lo le in zelin chawka a chuan alo wamu top lu feng ron kalin I ran che dan le siki a bol kwal dan vel chu aron soi ta veka itan thulom om lu tu ka ni chu ati ting chuan chu phur taka thawin tak mo ati hluaya lu feng chu alo bu ngut madam hian angai to tak zet che ani ati ting chuan noi chu top thutin engwangin nge chu tiang wang chuan ka lom ngotang ka ho tur ni zo ka lom ani khan mi shai roin ti in anei lui dan bok chu a soi le a lu feng chuan I chabo ve dan em hi chu o ti in angai twa o a that na chu nangma zok hi anei du chu anya I ka zen ni lawin I ka zen kha chu backup mai ani ati ting chuan chu khile vurvurin ani cha chu ati kalau sha swala ni don chu ati noi vurvur atuk lama chuan I ran nakal tur chu ting chuan lo dang zelin I ran chuan shen ting chuan eng thil ngei du ati ting chuan Hmeichhia ho hi sha chanin lo harani hi min ngai sak lo ang tak alangin min lo ngai sak ru reng si ati ni ran la chuan I ngai to na mai ani chu I thluak khonge om ti in ala beng zeu zui a kor ngong chu siam na thok ve nga lang ati lu feng chuan tinge ka twar zia chu ati bui I ran chu ana thona mun thleng to in manager u chuan a thlama sa an sumlak lu dan vel file chu alo mu I ran chuan kan ti tha hle mai ma kan la son char ni hi ati manager u chuan ni che ti in alo nui vurvur I ran chuan ani chuan na thok te kha lo ipun cheu don ya ati manager u chu hlim hle in Miss Jiang ka boss nei to chuan a thaber ilani shen chung kwa in mawatan an nei che hi an van nei tak zet ati adam chunga a hnuaia tho ain pe thu te chu asoi I ran po chu alo nuya manager u chuan hei kan wellness ti hi atharnya honvero chuan president shen kha ilo in chin tir ve don ya ati in lam ron langin siki chuan ting chuan chu green tea atanga siam engi moni chu lo pe ka tum ting chuan du lo zet ma se I ran ron lu ta mu wang chuan a in lui ta khera I ran chuan a ei lo ve lutuk wellness ti chu do kana da in hi in ro ati ting chuan la chuan green tea kha ka ngai na bersia
hei chu ani hau lo mai te chu alo ti vel I ran chuan kan spa a kan da thar tur ania manager u in lo in chin tir tur chen min ti wanga hon ka ni hi I du chuan ni in lo theyang ti in akal le ta maka siki chuan u nau pa I du lo chuan kan payange ti a pai atum chu ting chuan angai lo ti in a phu chuak le ngal siki chu ala phu khum zui a chena sa hle a hetiang kan zor thei do nim ni awa tui lo ve ting chuan na ti a I ran te ron lang le in jaw chuan Mr. Shen in tura khan sinni couple thei ngil dai a ti I ran chuan apoi lo ti khan in mai ro se du le apol ve to anga ani mai ti in alom vak lo hle siki chu aruma le tin Mrs. Yang chu avakol nu jangi ran hi ka holutuk ti in thil thlendan vel chu awa soi ta veka Mrs. Yang chuan ani yang Hmeichhia mel tha kha chu ngai nep ngot chi an ni lo ka ti kha a ti ma se thei top chwa phot ro alo ti a siki chuan mel that chawa tok lo ti dan ka sha phuba lak dan tur ti in a khivur vura I ran chu ron lang hin in soi nan punching bag chu alo nek mol lu feng ron kal ve le to in jaw chuan engei lo ti ve le don chu alo ti lu feng la chuan ka ngai che a ti a changin an pahni chuan an khide ufur vur siki ron lang ve le in una nu engei lo ti a ron ti ve le I ran chuan I mu reng hi heta engei lo ti don a ti siki chuan mani chawa khatia ti chu anwam vak don ami kalozir ti rang che kum thum chuang boxing a chuan experience ka nei to alom a ti a in nek puya chuan a som lu feng chuan ngoi ro adik theilo Mr. Shen kawa ti in tan chuak ngal I ran chuan en renga lu feng tron let le chuan cherry chu sha in I ran ti in ting chuan chu aron lut nga la siki zok chu alo thal der siki chuan unau pa min chan pui ro in fiam pui mai katuma ma se min tin tak chu alo ti kwal vela ting chuan I ran chu enin anuya I ran la chuan engma chu asoi law ting chuan chan po chang lo chuan I ran zo ka ni lo wang chuan a thodeu huaya ina chuan an fa ya thu khomin wenzin po chu aron thu tel ve a ting chuan Miss Yang kala kai thil tum chu ka sia a ma se iti ve deuh ma to ani a ti siki la chuan engma thil tum ka nei lo heta in kyanga hun man ho mai tum ka nia unang nu po ka in fiam pui mai do na lom ka tia min tin tak ti in a hek ngal zo a wenzin chuan eng po chu ni se inin lama hole to phot ro pa ngai takin I oma mokatia I ran I lo ti boy char ti ka she hlei nem a ti a siki chu in soi fia le nga charin chu mai ba ka enge ke ai a that viau na a ti ting chuan kong eng ki ma atluk lo thu chu lo soin I ran po anui ta saka jaw chuan do soi su inin nek lai pon a mai ringot ani khai tum alo ti wenzin chuan I thil tum ke pon ka sia ma se kamau chu jangi ran chau hi ani reng don alo ti lu feng lo tong ve te chu siki chuan ui ti a awin moi lo tak chuan ala tong khum zuya ting chuan ui ani lo shen chung ko ta na mi poi mo tak ani hi alo ti siki chuan wenzin ba na chuan wanin nute kanu bula min lo en kol tur thui soi kha a ti le wenzin chuan chu po ni se hela hi I om reng na tur ani hlei nem pasal nei rol ini to engtin nge mi in an soyang chi ti in an om pui chu abung ro aron nor chwa ti ra siki la chu la zam lo hle in ding chung chuan a shima he nu jangi ran hi ron lang lo se chu keima hi in mo tur ka ni renga una pa hian du po adu tak lo khum khata po an mu lo jangi ran hian ti luina in aneya tuna po thatakin abengai lo ati I ran chuan ting chuan ba na chuan wanin ka sha chen angin ishi chang ve hle mai khatya ka bek thadu lo paule min du tingalom alo ti a siki chuan thil dang soi le atum wenzin chuan atok ti in ama ngei chuan a chwa tir ta zoka midang chu an lo khivur ting chuan la chuan I ran thu soi wang chuan alo lom fa le lutuk
an kal cha chu jawo chuan lu feng chu signalin an pahnih chuan an kal sana Iran la chuan a kut chu ala sun ngal ting chuan min puya wangin kalome alo ti Iran chuan ka soi to kha shen chung ko ming cha theina turani chuan chutianga thlen lo nan engpo ka tiang tia changin akal ta da ya ting chuan Iran von na nu chu wanin jang Iran I thu soi hi engchen hi nge dot ni a engchen hi nge thudik le ti ina ngai twa anuwa chuan bom pakhat kengin ting chuan chu Iran ruma awakala Iran chuan ngei2 alo ti ting chuan I hak tur ni hi party lo tura oma ta chuan min kal pui theyangem ati a Iran chuan he party hi lin group fa pa ka ton chum kha ania tia ngai to in a chuta nok ting chuan I cha em alo ti wat Iran chuan alu a haideu thu chuan alo chang ting chuan sup sa ka va siamang che chuan zan in party kha ati Iran chuan kakal don lo chu alo ti ting chuanin a chana zo chuan na thil poimu a thu chuan a chang ta ringota ting chuan po chuan na chu a poimu ber tura lom ti in a chwa san tari Iran chuan anun masa chungai to le tin he party zan khan boina ka siam wang khan shenting chuan khan po na min nor chwa ka lin bin kha ka ton phata a ati anun masa ron langin party na chuan ting chuan in me chedang alo bia ka wang chuan wainin a leya ting chuan na thil mai an soi thu lo shilin engthil ngei ti hi ati Iran la chuan inupui ka ni hi na wang ringot ani lo chu alo ti hlura ting chuan chu thin rim hle in abana chuan a wana pon lama chuan a the chuak Iran chuan shenting chuan engtin nge tiang hian min ti thei inupui ka ni hi ati ta tak chuan linbin ron langin a ron pui hi alo ni chuta chang chuan anin ngai zong ruta a Iran po chuan adu tak emoti in a ring man hle shen group thuruk thleng chuan linbin chuan a ruk chhuati ra chutia adu anei nu chuan linbin chuan ami ze tak chu chwa in Iran chu alo mang tangkai mai alo ni akal san ta maka ting chuan in chutiang zong a sha chwa nu chuan vila pakhata kumthum chuang khungin thi turin alo kal san alo ni tun hun ron lang le in Iran chuan shenting chuan in min hwa chan tak chu ka shai ruya ka nei lui wang ni lowin linbin wang vek zok ani ati a linbin tunna kanuna hian ka tong le che ani nga chuan phuba ka lange yang ati jawu chu man mo takaron lutin party na kalan ngai thu chu aron soya Iran chuan a chana lo zot jawu chuan siki khan in chung chang dik lo tak in a soya I thei to pi chwa chung po a Mr. Shenin angai sak du chong lo thu che te inin ngei lo zia te a soya nangma chuan mi thu soi nga tan ma itilo ti chu ka she thawa ma se Mr. Shen hian a ming chiat adu si lawa ati Iran chuan kar khavala chwak ro kan kal nga don nya ati party na mun lam churun langin siki chuan alo la soina samaya Iran ron lutin ka chanchin in sha du chuan keima min zot mai ula a ron ti siki chuan heta engei ron ti chu alo ti a Iran chuan engtin momin lo soya ti ina zot siki chuan thudik lo omhleinem no pahlim tak zong in ni lowe ativel anuya Iran chuan jawu chu Mr. Shen kha heta ka omani ti vashil ro ati akal tira midang te chuan na chin lokpon alo kalalom lem chana ngai lawang na thil poimo soin mi nen anin hmualom ti in meiche pakhat chuan a ron nema atlutur chu linbin kharon langta che in aron manbet I tha em chu ati a Iran chuan hlau thong em chuan anem son ngal linbin chuan miss in hmuto na kan na yem te chu ti in Iran chuan hlau thon mel tak chuan kalmaya tum linbin la chuan akut chu lo van tatin khoya nge kali tum chu ati a Iran chuan min tharo ti in atal na samaye ting chuan poron thleng che in thla ngal ro ring tak chuan a ron ti a linbin po chuan na thla ngal midang te chuan ana poimo kal sanin aron kal tak muli ti in anin mangai zok tak ani don hi an lo ti sap sapa
Siki chu enin du hi soi ve ngot lo tur an ti Siki chu a thina rim tak zeta Linbin chuan Mr. Shen engma a thleng lawanya indupui hi sha chan ka du mai ani alo ti ting chuan kanupui khatiang khan itile ni chuan ka chwa hau lawang che ti in Linbin po a chuak ta ngal dai iran chu icha em ti in a zot ngala iran chu la hlau thong rengin o ka tha anjawu chu alu pui Linbin la chuan tuna anuna chuan engma alati bik lowang chuan mak chu ati dewa an na ban hun thleng chuan Linbin la chu lo la omin iran chuan lo thon mel tak chuan enge ta hian ilati reng ati Linbin chuan miss enga tinge min she to ang mai le min mu apyang hian i phut zok zok zela ati iran chuan ngatima chuan voi khat ma ka mit muaron in lan to su ang che ti in man mu tak chuan an kal sana Linbin chuan tumanai ti sha tak chuan a khisuk in chu thlengin iran chu aruma chuan a thu ngal nok jawu chuan Miss Jiang icha em chu ati a iran chuan a tha thu chuan a chang jawu chuan mase Miss Jiang ngatinge Linbin i mu apyang hian lo mel dewa i omse a ati iran chuan ni tinge ka hlo ve em ringot ti in ngei2 jawu chu engma ani lo ikal thei to ri ang ti in kal tira tun kanuna chuan engma la thleng hleinem lo chan tur ka nei lo ati atuk lama chuan iran chuan na po kal pe lovin sitting room a chuan wine chu ama in lo ina ting chuan run lang ve hlolin iran chuan a wine in chu dokana chuan na da a tinge naikal na nge chu ati ting chuan o karil ru a ha deuh hleka ka kal pe lo ani ti in iran wine in lai chu a in ve ringota iran chuan mak chu alo ti deuh min hua emokatia tinge ka in na nuwa te I in tak ati ting chuan chutin ka hoto hleinem che alo ti iran chuan makti mel tak chuan alo ena ting chuan ka soi omzia chu thlani nuwa kanin chen to don thawa huat lutuk chan tur che ka nei to hleinem chu ati le a iran chuan ni chutiang ngei2 chuan a hadam thla ka lom ati chutia iril ruwa ha te chuan I chan te nen bara te zu in ho mai te che u ati ting chuan poisa he ka lom chu alo ti a iran chuan lungai ma te che kanin chen nu pon spa so atluan em so in ren lutuk angai to lawang chu ati ting chuan ma se Hmeichhia hlirin an enkol thin sia tunge enkol ta ang ati a iran chuan o inupui le tur ani mai alom alo ti ting chuan ma se tunge min du to ang kanin omsi ka upato boxi chu ati chiama iran chuan Hmeichhia in anjem na sat em che kha chu mai ba ka boin tur ani lo alo ti a ting chuan chulung oile si lowin wine chu a in le a na tok chuan da in a tho ta dai iran chuan eng chunge moi shat le ati a atuk lama chuan Linbin chuan Shen Health Spa chu lo book ve in booking nei sa te chu a bodyguard ho chu alo dan tira boina chu alo chuak office chung lam ron langin ting chuan chu iran te bula lo thu ve tlatin iran chuan heta engei lo ti chu alo ti ting chuan tinge ka omve I phal lawami ti in lo khisanga jawu chu lo nuin ting chuan chu thingpui lo pe ting chuan inin hei chu ahmami ai khan atui zo ka ni hi ati a jawu chu nuin Mr. Shen ahma khan chini ka lo pol the ngila ati iran po chu alo nui tut kong kharlam awa hoi chu Linbin awa muthwa ka lau thong ina omdan chu athak le ngal vek thingpui chu a in ti bak pha ting chuan icha MT in ashok saka kong kharlam chu en Linbin nen hian enge inin somna ti in zo tange a iran chuan engma omlo thu chuan alo chang ting chuan ma se ani email ang son min met lo chu ati a iran chuan engtin nge kamel che a alo ti ting chuan shat ngai lo ang mai hia min mel ti in lom vak lo chuan a tho ta da ya manager u chu ron lu thutin boina chungchang chu aron shil Linbin chu aron lu zui ve ngal boka iran chuan Linbin engthil ngei ron ti le tak ati Linbin chuan
min mu ve du ta mo ati a anui I ran chuan manager u le jau te chu chhuat tirin amamo ani chuan a au mai tur thu chu asoi linbin chuan engwanga a mu apianga chutia omnge ani chu azot kanin mu tira changkhan ka shat nui ang chu mai ba ka kamiti la nga lani ka du lu tok che chu ati tamai I ran chuan hetia ka omchan ni ishe du mo ka holu tok che email te hi ka hwa zong takani ati ta shepa linbin chuan alo ni mo ti in chemte chu ala a I ran chu avon tir I hwat ber chu ti chema yang miang ti in a mai chu a in zai tir I ran chuan hlau thong tak chuan engthil ngei ti hi I ata mi ti in nem son dora ting chuan run langin ngui tak chuan chhuat chu atum lu feng run lut nen in tokin boss shen tingi wangui ve inupui nen inin hawa mi ati ting chuan chu thu in keima a hian enge diklo linbin so enge ngai dan ati lu feng la chuan alano panga a mel chaboka ati chu a en room le si ting chuan ni adikang ngei2 kanin omin thathau na te po ka nei ve hleinem chu ati a lu feng chuan engpo chu ni se old madamin in pahnia run hodun tur che uin ati a so e khop turin chu ati a ting chuan nangman ron shwai ho mai ro chu ati lu feng chuan madam nu le pa te pu anom do na nangma nge in mark score anga ya lom ati ole kan ti le photange ti in lu feng chu abeng thek theka iran omna lam chu apan le ona manager u te lo dinga mu chuan thil diklo om ti sha thiamin angai thlata phot iran chuan chu mindu amo ati linmin chuan nasa takin mole ti in lo chang iran chuan beng hoi ta sokin linmin chuan kutmin thla ka mo chu ati iran chuan ithil tum ka shelawe moti su ithil du ber chu shen secret document ani kha ati pona chuan ting chuan chu lu tumin alo in bo sai na salutuk linbin chuan mei chefing takini ma se nangma po hi ka du tel thau che alom ka mu tir che achang khan ka du zong takini chu ati thinrip tak chuan shenting chuan a son engei mu a ati iran chuan ishe du mo nang ang som po hi omma ula shenting chuan nen chuan te khin tham po in lani lo nang ni ang hi chu engma lo mai ni ani chu mi fing fel takani a engti kong ma in itluk lo chu ati ta shep ting chuan chu thu a sha chu alom lutuk chu alo khi vur linbin chuan chu tiang chuan ma min ti do na vo in hian kata a ka siam nge yang che ti in khoilui chu atum tamaye iran chu a chena sa hle a ting chuan chu a ron lut ta chia linbin chu a thei top chuan anem son ta dora iran chu adara wanin I tha em ati iran chuan ikal dai to emokatia alo ti a ting chuan he kalo let le ani hi tia changin asira chuan a din tir madam khalo wa shwai ho ra u ati a linbin chu kal nain ahma khan ka shil chang thokhat vyau che ani lom ni ti in iran chuan ting chuan chu film khur tur chuan a ron ti a ting chuan fire extinguisher chula in linbin chu a khong ta shep linbin chuan ngai dam dil chulin apa wang talangai dam tur te chuan a ti ma setting chuan a khon chhun zom zela sin chu in thlakin zana chuan iran room a chuan wenzin chuan ting chuan chu a ron nem lut in mu sang ti kalo shere re hleinem in mudun ngei to turani ti in kong khar chu akal ta maka an pani chuan anin en reng anuwa chuan khuma chuan in hnung chhon zonga thu in iran chuan pon pakhat chau om bok sia ati ting chuan nangman sin mai ro ati a iran chuan ma se vote iti der chuan amu ve a jinglama chuan ting chuan vote chu lo khur der ran chu va enin a khongai ve deuh wang chuan puan chu abasin tir ting chuan aban chu lo wanin min ngai to ve le deuh cm ni ati iran chuan teulo mai ti in apuan chu alo la son le a on lama an au chu lawang chuan iran chuan engthil nge thleng ati annula pakhat ron lutin jingje in akut ati natwanga aron le thu chu aron soita mai iran chuan mo tuna alo le tamo akut atina mo ti in atlu chep
ting chuan lo vanin jingje ron le chu ilom hle mai ti in lo ngai twa le mana iran chu jingje ruma chuan man mo taka valutin abula chuan na va thu a ama thiam lawani thu soin a chapter ringot jingje chuan una no in thiam lo lutuk du su doctorin reilo te nuwa adam le vatur thu soilom kadu angpon engma kalati man lawa ti in angui ve hle a anuwa chuan ting chuan ni ran chu sitting room a shwai phein ngai to lutuk lo tur chuan ati a thaule tur chu i ran chuan shenting chuan khwanu rat hi I oyem ti in a zot ting chuan chu chule in o ye min chen nuwa ani so I nei theyanga lungai su I chung ten raman ti lawani pon keiman ka puyang che a ti to ringot I ran chuan tu mo ka nei don ti in mak chu alo ti lutuk ting chuan jingje ti in lo changa I ran chu nui topin ka du amo I ti ani mo a ti ting chuan anin ton dan le azin dan vel bok kha a soi chuak le a pui wang mai cha chuan hetiang hi I ti lawang chu a ti I ran chuan ka du hleinem a ti ting chuan ani le hetiang hi tingai ti sak I du viawani po in ama I du angchan ve tal son min du ati chu angoi le tadaya I ran chuan chutiang engma omlo alo ti ani le tingai ngai sak em ti in a zot le a I ran chuan anun masa a thil thleng kha soi thei hek lo nute I ka chunga a tha em alom ti a changin ting chuanin a oi to si lo chu a tho san tadaya jingje nin in tok phein a mel rum lutuk jingje chuan ka u hi ka in ngai tir thei lawang ti a ngai to in iran bula chuan na va thu a iran la chuan ngai to tak chuan tingai lo tho te chu alo ti ting chuan kha chauka avakalin thingpui te chu awa thli ka tong na ma im o te chu ti in ain thiam le si lawa ka va nem le zok mai do na moni ti in iran omna lam chu apan le a jingje chuan iran chu athil tum te shilin a ko chu doctorin reilo te ya adam le thwai tur thu a soi te chu a shila iran chuan kapa nun na po a him pha do na ni hi ti lo ngai to in alom ril ru hle a ting chuan la chuan anin biak na chu alo ngai thlave vek jingje chuan nakina chuan le kha ka zir zo chuan nupui te kala nei ve anga heta kan om lawang chu wang chuan una nu min ban san mai ro ati iran chuan mo nang hi ti in akuta chuan ben chu atum man ake a chuan tlo le zokin ka du che emo ilo ti ani mo kanu tei wang chawa heng thil ti hi kani hi ati jingje chu azak ru le a ting chuan wang vek ti in ka ti pal ka she swala ni ti in a thau ngal ting chuan la chuan a du lo tak tak ani mo ti in a lo hlim lutuk keima chau min du ani don hi ti angai to in a khivur vur jingje nin anin kalpe le te chu ain ti thei lutuka jingje la lom vak lo iran bula chuan va thu in thingpui te chu awa pe a iran chuan awa tui ve alo ti te chuan abyang doma iran en chung chuan ting chuan ni tin ka siam sak to angche te chu ati vel iran chuan shenting chuan thlani nuwa kanin chen to don ti kha I thei ngilami ati a ting chuan tinge kanin chen kherang ka zen kha I du hleinem ati a iran chunuin ani ka du lo wang khan ka du ta che emo I ti ani mo ti in a zota ting chuan ani mai lawin ti in nai taka chuan en olsam taka ka nei thei che I du lo wanga I plan vek ani hi ati iran chuan achula chuan lo nur le ti ni I ngai to na mai moi ani chu alo ti ting chuan ani le tinge min shai ruya min nei lui si ti in a zot le iran chuan ka chan te nen kanin choina wanga nia tu Hmeichhia ma in an nai thei ngai lo che kha an tia chu wanga nia chu ati tadai sending chuan min ngai dam ro ti in thiam lo tak chuan na ngai to ting chuan lom na zong chu bo vekin akal tadaya sin chu in thlakin anin chen na ni tur chu a hnai to hle maya ting chuan ron langin ama chuan thil alo ngai to chengyu ron langin kyan chuan a phu tok shem na a mu to don thu chu a ron shila anila run khivur vurin ting chuan ngui tak chuan a phu tok chawalom chu a tingui lutuk
chengnu chuan miss jang nen enin chendon to ti kalo sha a ma se lungai ma ta che hmeichhe dang an tam em hi a ti an sira chuan iran le jawu te chu an lo ding reng ting chuan jang iran chau hi alom ka du dik taka soi chuan ani hian min du ma sa hleinem kumhni liam ta khan party na hmuna kan va chhima ka hmu tir phata changin ka du to alom chu ati tamaye iran chuan a thil ken lai chu thlawin mak chu a tilutuk kan pahni in kan loin hel ve ve ani mo ti in a ngai to a jawu po chuan miss jiang mr shen hian alo du reng chu si in chen kher chu angai do na mi ti in a zot iran ni ro angoi reng thunga anin chenani tur churun thlengin kor chhung an luh ma chuan ting chuan iran kanin chen lo theyangem chu ati a iran chuan ka du lo che ka ti kha ati ting chuan apoilo tuna min du lo ani po in chan stal min pero hun kal towa in ngatin lung oilo na hlirin ka khata kahma a hlimna omreng lowin khongai takin hun min pele sham ro chutiang chunga min du thei ngang lo ani chuan min chen tho don nia ati a akwa iran po chuan ni e ani ang tho ka ni hun kal towa ka cheng lu tuka ti in voi khatum le chin nila apoi do nem ni ti in angai to ve ta a atop ta